Thawnthu kan chhiar laia hetia a hnunga lo che ve tur video hi kan mamawh kan tih tawh kha. A chhan chu sawifiah ngai tawh lo turah ka ngai a. Hetiang video min lo thawn thin tu Lalrohnga ka fa nai chu nizan hmasa khan a muhil an kai tho zo lo va. A pawi ka ti hle mai a, in ngam tlak takin kan inbia. Ka tupa ka ti thin a, anin ka pute min ti thin a, kei ai chuan a u hret a, amaherawh chu innel takin kan inkawm thin a. Chutih karah hetia nat lawk pawm em em lova min an boral san thut mai hi a hreawm ka ti ve khawp mai. Tun tum then bik chu Laro nghak a pualin kan dah ni sela. Raldan thawm mawl then rukna ziaktu pek a pa. Hniara kiang atang chuan Runa chuan ring zet hian in tlangval te an tlu zo tawh a, in lal chhungkua pawh kan kut an awm tawh e. Tan in la khawh buai fo anih chuan nuam in sa lo teng aw, han ti lung lungin ro chu rel zut zut mai a. Dil zau mipa ral bei a tan khawh te chuan an rawn bei uar sauh mai. Ral dan val rual thin ur kal lak lawh chu khawi van rial bu tawn dar ang chauh mai an nia. Hriam hrei lek apiang mai chu an thal nghauh nghauh mai a ni. An thlen chin apiangah chuan in an hal bawk a. A khaw neitu tan chuan tih ngaihna awm ta ngang lo a ni e. An mi man te Lalmuala an han khalh khawm chuan ralkai chin chu thla vanglai arsi ang pharh mai an ni ta. Lalmuala chuan meipui chhep hluaiin Valupa chuan, Raldan khua hi nangni run mai mai mi kan ni nem. Mipa puitling kha han hnung khirh vek ula, hmeichhia leh nunau khan in inah in bungruain chuh thei ang. A ti loh loh mai a. Chutah an naute hnenah chuan, Ralu khawm pain kan thian engzat in nge lu hloh han chian ula, hliam kan neih te kha han buaipui bawk teu, an ti leh a. Nunau chu liam nghal duakin an karah mipa inzeh tum pakhat, a hmaa mipa hnungkhirh lai pawha tuibur lo zu chu manin Lalseluphanah chuan lei a ding dihlip tawk vel hian a kut pahnihin an thlung a. Fiamthu duh ta reng reng Hlira chuan a puan ven phih thlak sakin, Khawi nge hmeichhia ni chak bawk a? tiin a sazu chu hnuai lam atangin a kap karah chuan an pawh zeh sak a. Ral dan ho chu an haw haw hluah hluah mai ni. Chuti taka an khaw tlangval an nghaisak takah chuan pa pakhat hi rawn ding chhuakin, Chuti taka kan nau in tih mualpho chu le, ka chem hu mila chuan nuam in thai lo nasang. A rawn ti teng chuai mai a. Hlira chuan, U hniar kha chu a va huai sen awm ve le. Han phel ula a duang ngei chuan a chem han pe deuh, a lo ti a. Nawla chuan, U Hlir, a lu saw kungte thlana tarah ka duh tlat mai, min lo kian teh, lo tiin chu pa chuan, Khual tha thlenin kan lo thleng cheu a, Ka bume te min ti khang lang a ni maw? In pahnih lu kha ka khai ang. Dil zau kap Hlira ka nih hi. A ti cher cher mai a. Hlira chuan, I pa te unau hmingah kap a tel vek tihna a ni ang maw? Nawla kha chen pawi rawl ral hlauin i awm tir thei a. An sapui hlauh em em lah i kah hlum sak a. A lawm thusawi dan hi ka huat zawng tak a ni mai. Va khawng thlu vat teh, tiin a nui huk huk mai a. Kap Hlira chuan, Pawi te rawl ral ar tial fin vanga kan khaw ti ral titu kha maw? Khawi nge min an phel teu? Tiau ral ngai rum rum khawpin kan nghai sang e. Mahni chipuite zingah pawm ngam hlei lo, a ti tun tun mai a. Hmuaka chuan, Ka u naupa hmusittu chuan ka mit naute khawi a ni. Hei hi chu ka chanpual, tiin Laltuala chuan chempui nen a chhuak nghal a. Kap hlira chu han phelin a hma a chempui an theh thlak chu an chhar vut a. Pawi te thlavang ka ha ve tei tih khang lan chu thi puar rawh, tih pah chuan a rawn bei thut mai a. Pasal tha uai thla lam tuan chuan pasal tha vanglai hmang chho mek chu a khan lo deuh a ni. A chem chu vai thlawn fur furin reilo teah chuan a awmah kawl hawkin thla zap tan der mai a. Hmuaka chuan nui sun sun chung hian inkhawdaiah pawi rawl ral kha a lui khai chak bawk a. Mi paltlang hlauh chuan i bei dawn nia, han ti lehin Kaphlir a thin ur lutuk chuan khua reng a hmu tawh lo. Chutihna ka laiin a chem vai apiang mai chu Hmuaka chuan a chem zanga dan loh leh a lo la pial a. Chhete talin a hliam hman ziah mai lehnghal. A tlawm la lutuk chuan a thiam leh tha neih zawng zawngin a rawn bei leh ta. Hmuaka chu lo tlu zang thal thutin a tlan tlang tur kap karah chuan a'n chhoh vai nghek mai a. Ani chu hma lamah tlu bawk khupin a kap phel chuan a kawng a thleng chho thelh mai ni. Nunau hovin bungruan chuh hnu chuan Valupa chu a rawn ding chhuak a. Min zui duinawm chuan leikapui kiangah hian lo kal ro han tiin chung pathum hi inthlahrun hmel zet hian an rawn hnai a. Chutah amah vek chuan, Helaiah lusei tlem te, chhak pawih ral epin kan awm a, ṭan rual a ngaih teh reng nen, inlal rawk rai lo tak hian sihpui runin ran kawi tum a rawn thawk chhuak ho kha kan tlangval ten an lo zilh a. Harh chu a hnekin ral dan ka run e, ek e bal e te in la rawn ti zui a. Nangni khaw pal phulh mai mai chi kan ni nem. Kha inkap hlir a lu la tu kha kan ral dan thawmmawl zinga mi hmuak lian a nih kha. Ani hi inkhaw ti ral ṭi tu ral dan pawte Laifa chuam lian nawl hun engemaw ti chhung inkhaw dai a rawl a, inkhaw ti ral ṭi tu unaupa nih hi. Kan ral dan thawmmawl te hi han fia leh duin awm em? A ti chher chhak chhak mai a. Chutih lai chuan Hlira chu tlam ema thil phur vum thur chung hian Lalmualah chuan a rawn hei ha chho dut dut mai a. Ziki te nufa chuan em paia thil phur bawr luk chung chuan rawn zuiin an uino hruai chuan a rawn zui duah duah mai leh nghal a. Hlira chuan hrilh bik pawh nei lem lo hian, Anni nufa hi kan run hma ta tawh kan khua rawn pem dun nia, ka hruai haw dawn a nia, tiin a khi vun vun mai a. Valupa Hnira chuan, Tlangval ho khan ral lak thil khawmin sialin hmu ang ang te kha hling ula, ni chhuah rual a chhuah kan tum dawn nia. Dil zau mite zingah hian min zui dun awm a nih chuan min zui thei ang. Kei hi Valupa Hniara, kan Lalpa thuneihna rawn sin chhuak ka ni. Kan Lal chuan min zuitute chu tumah tukluh bawiah a awm tir dawn lo va. Kan khawmi zingah pawh in laka phu bala ka phal loh thu puang tawh a, min zui duh tur kha cham bang ula, midang zawng kha chu tunah hian in thang thang na thang a, In thak thak a thak turin kal ro an ti leh that that chuan putar pakhat chuan, Chutia in lalin min lo pawm dawn na fam chuan kan zui mawlh ang cheu, a rawn tiin chhungkaw li zet mai chuan a rawn thlawp a. Chutah Valupa Hniara chuan, Tlangval ho khan hliam zawna serual kawiin rawn pem tur ho hi lo va chhawm chhuak ta ula, he lalrawk rai lo zet chhungkua leh a upa te hi se chaiin chaih bawk ang cheu. Keini ho hi chuan kan thiante ruang hi kan rawn seng hawi anga, hnu kan rawn dal ang e, han tiin tlangval ho kha in tinah lut ula, ralak thil in hmuang ang khawmin in la ding zawng zawng tei hal vek ro, an ti leh a. Chumi hnu chuan Valupa sawiang chuan che nghal sung sungin khuan chhuahsan meuh chuan dil zau khua in chu kang lo reng a awm ta lo. Hniar ho chuan an thiante chu umin Sihpui khawhlui kianga an bukah chuan an va um phak ta. Valupa Hniara chuan, Kan dil zau unaute hian a rawn ngaihven tak dahin tiin Hmuaka te unau leh Lianhlira an hnufual a. Tlangval thenkhat hian va pui bawm ula tha nge? An tih chuan tlangval 20 dawn chu an zuang chhuak nghal a. A tuk tlai ni tlak suar suar lai chuan a raldan khawdaia a ruam biru deuh laiah chuan an thu thuap mai a. Zanriah buaipuiin an buai kher mai. Mipa naupang pahnih tlai thang en hawiin a ral khat atang chuan an lo hmu a. Khaw chhungah tlan lutin bel lei ruamah min awm nghuk mai. Ral an nih leh nih loh pawh kan chian hman lo, tiin thu chu an thlen a. Chu thu chuan khaw chhunga fan chhuak rang kher mai. Mipa tawh phawt chuan ral thuam chuin kul an khar a. Ral ven buk kiangah chuan an inral ring ta thuap mai ni. Mahni khaw mite nen an inral deh dawn ta em ni? Tunah chuan khua thim ta chhulh mai. Valupa hniara chuan tho ṭaih ṭaihin urhsun fahran mai hian bawhhla chu cham ta. Silai lawn hma chiah chuan kuai fut ti khawpin lian a ui ngat ang. Kuai fut ti khawpin Lianhrima chu vawih pek a, a nui nasa lutuk chuan silai pawh lawn mai thei lovin kar awl awm deuh dah khawpa chawl phawtin silai chuan lawn ta ulh ulh mai ni. Kan veng pa pakhat vawih pawn fuat si a ti a an ti a, ka rilru an awm zawk chu le. Chu veleh kawt chhuah vela ral veng ho chuan thil awmzia hrethiamin rang takin Zawlbukah chuan an tlan khawm a. Khaw mipui mimir chu ram hlawhtling hmuak turin an inbuatsaih ta mup mup mai a. A tuk leilung lana thawmna tak nen rammu hovin khuan luh chuan nunna chan pali leh hliampui tuar engemaw zat an nei vangin an lawm chu kim lo kher mai. Hlim thawm karah lusun tap thawm pawh hriat tur a awm a. An thawm chuan khua chi a hneh kher mai. Rammu hovin khuan thlen tukah chuan Lalpa leh Thangzawna te chuan Sechalin a ral lu chun ai a. Nileng mai chuan thawm luih luihin chumi hnu lawkah chuan ṭo thli leh ruah rawn thawk a, thlai te chu a rawn ṭo ṭan ta. Lo lamah chuan hna ṭau a ṭet tak tak ta le. Nitin mai hian lo lamah chuan an liam a. Beiseina sang tak nena hmalam thlirin thahnem ngai takin hna chu an thawk sauh sauh mai a. Nula tlangval ho phei chu mahni lawmte nen an hlim thin kher mai. Vawkhniah zawn thlaah chuan dil zau tlang thanga te chhungkua leh an upa ho chu Darkhuang silai fung hnih leh sial eng emaw zatin an rawn tlan a. Lalpa Ngurkunga chuan a mantu ho zingah chuan chung tlanna sum chu semin an zavai mai chuan an hlim tlang a ni. Chutianga hlim taka hun leh nin chhiar chhoh lai chuan favang khua pawh a rawn eng no leh ta nghulh mai a. Han thli reng reng hian an buh rual cham hmur mai chuan lung a ti awiin hawina lama piang maiah chuan hlimna tur a awm a. Bawnga pa phei chuan zu vain zan ngai anga Khuanu zarah kum hnih kum thum kham chu kan thar mai thei ni, a ti hial a. Pawhchhiat ni sarum rut hnuaiah chuan tumah phun nawi lovin lo chu an zo ta sung sung mai a. A zo hmasa ten a zo hnuhnung chu khai chhuak bawkin favang aw len chu an hmang tan leh ta der mai ni. Kum khaw thil thuah favang hi boruak nawm hun lai, mitin mai nghahhlelh hi a ni thin reng a. An thlawh laiin kan zeuh zeuh tih loh chu hna dang an ngah vak lo va. Tlangval tam zawk chuan an thiante nen sa pelin thenkhat erawh chuan favang tui liana sangha tawlh tur tin zawnin ngawi an dawh thung a. Mahni tul tul a tulin an phusa luih luih mai ni e. Chutih lai chuan Lamzo upa Sumkhuma fapa Tawna leh Upa min a rual hnuna fapa Khuma te chu an che kawi te chu fah mual khaw lam hnaih tun lawk lui kuamah chuan salian tham beiseiin an inzui liam a. An ni hi tlang chhuak chhungkua atanga chawr chhuak tih taka an thawm a naiin an kal hma hauh atang chuan an tawng lian viau mai a. Chutih laiin Hmuaka te unau leh Hlira te chuan Val upa hovin Mipa naupang lian deuh, thing nawi fawm awl dawn hnai tawh panga an hruai a. Fah mual lam hnaiah depsa zek ngaw ah tumpang em an tawn loh pawh a zuk chal tal beiseiin an chhuak ve thung a. An kal tumna hi an khua atanga nileng kal tling lo ve ve nia. Chutih rualin an kal tumna ngaw hi inhlat lo tak a ni thung. Valupa hniar leh a hote chuan depsa zek ngawt awn tir a, luite pakhat chu beh chhanin riahbuk an sual a. Mahni tawkah an tul map map kher mai. Zanrian kil lai chuan hniara chuan, Hei, tumpang emaw, zukchal emaw beisei kan ni a. Naktuk a sapela kan chhuah hunah pawh sadang chuan mi rawn bei nih ngawt loh chuan melh kan ril a. Zan sarih riah chawfai kan pai pawn bawk a, i hmanhmawh lutuk lo ang u, a ti charh charh a. Zan hnin riah hnu pawh chuan sahnu tam teh reng nen an sa beisei chu an tawng thei hlek lo mai a. Chumi zan chuan mutpa titi bal balin. Nawla, naktuk leilung lana sawlai mual a sih kha va chang leh ta la. Keiin ramri lui tan tlangtu sakhan ropui kha ka zu chang ang a. Hlira hian kan buk mual mawng lama sih kha zu changin Hmuaka hian ram tha mual a sih kha chang thung se thang e. A ti tham chher chhak tawh mai a. A tuka Nawla chhuak ta chuan sih hrula thal reh kungpui A kak thuamah thang ten dawh chu an bel chiang a. Zingni chhuakin ngawpui kar a rawn chhun thlur sung lai chuan an beisei ber tumpang hrawm hraw zet mai chuan sih chu a rawn pan ta buk buk mai a. Nawla chuan uluk fahran mai lo tinin fimkhur leh a zawi thei ang ber chuan a silai chuan kau a. Mahse chu tumpang beng fing zet mai chuan a lo hre sia, a dak zawk mai. Chutia tumpang rawn dah rual chiah chuan a chal damah tak mai, musau ngei mai chuan an kap a. Hmanhmawh zeta silai chu sawh lehin a sakan en chuan a lo awm hlek lo mai. A lumthlakna pe vuk mai chuan thlir thlaiin thlang deuh tak kawrte kam zawlah a lo tlu hang run mai chu hmu a. Fimkhur taka pan thlaiin a saruang kiang a thlen chuan a lo zal der tawh mai hi lo nia. A kaihza tha chhat a, a hrawk a zai phawtin uar leh ngaihnawm tak maia hla do chuan cham vang vangin a silai chu an lawn zui dawt a. Valupa leh hote chu an tlem thamin an naupang sia, an buain an hah hle mai. An buk a san thlen zawh hnu chuan Valupa chuan, Vunga, Tawi nen hian lam thamin khua han tlan ta ula, kan chhungte punin naktukah in rawn chhuak leh dawn nia. An tih chuan anni pahnih chu satlem leh chawchhum sa akin an chhuak nghal a. Midang zawng chuan sa chu chan ngat ngatin sa chun rep ta tluk tluk mai ni. A tuk chawhnu hera an chhungte an rawn thlen lai pawh chuan an la buai viau mai a. Khuan thlena Nawla tumpang kah lun hmuh chuan ropui an tiin an en luih luih mai a. Thangzawna te chhungkua pawh an hlim te. Chu salu ropui zia chu an sawi nasa em mai a. Lal leh upa te pawhin an rawn en ve hial a. Lal chuan, He tumpang lu zet chu a ropui mang e. A ai ropui ka la hmu hlek lo mai, a ti ve hial a ni. Thangzawna chuan Nawla tumpang chu Sechala aih sakin an tualah chuan a ral van an phun luah mai a. Mi reng reng chuan ropui an tiin hmuhnawm an ti ni. Nikhat chu chawhnu her zen zawnah hian Pavantlang hmel fel tak mai leh Tlangval sawmrual hi a raldan kawt chhuah chuan an thu tha mai a. An hahdam hnu chuan khawchhungah inzui lutin ding takin lal inchun pan a. Lal tual atang chuan thawm han neiin luh ten an dil a. An lo chhawn hnu chuan midang pahnih nen inzui lutin lal leh upa in awm ten an lo hmuh chuan, Ekhai, lo haw rawh u, khawi lam khual ngei nia eng ein duh le? Kha, in va hlauhawm thuau thuau ve. Ngurkhuma chuan a lo ti charh charh a. Chu pa chuan, Fahmual upa Chhingvunga ka nia, hei kan lalin palai turin min tir a ni, han tiin lal leh upa ten chin an hriat chuan an hawi phawk deuh a. Eng thu a nin rawn pai pawn a, lal chuan lo ti lehin upa Chhingvunga chuan, Hei ni rei pawh la liam lova, Kan tlangval ten kan inrihna lamah khuan san pel a, tumpang lian zet mai kapin inkhawram lamah rawn tlan daih mai a. Chu chu rawn chhui zelin inkhawramah hian an kap thlu a. Sapu an buai map map lai chuan inkhaw tlangval sawmrual rawn langin thu tha pawh engmah sawi lovin kan tlangval pahnih ngawt maiin kap hlum a. Chu mai chu duh tawk lovin an sakah pawh an chhuh ta a ni. Kan tlangval kaptu pakhat zawk chuan, Raldan thawm mawl lian nawl ka ni ngai e, tiin tum hnih ngawt a hming a chhal nghe nghe a. A pakhat zawk chu hmuak a ni awm e, han ti charh charhin Ngurkunga leh upa te chu phu deuh zawkin an thum nghal hak mai a. Chutah a rawta pa chu hmuaka te ko tura tirin ani chu tlan chhuak nalh mai a. Hmuaka ten lal in an thlen chuan an lo meng tur hlawm te. Lal chuan, Liannawl, nanga pawi te vak vai mai mai tur kan lo tuam hlawm che a, heti hian maw min rulh let dawn a? Hmuak Lian. Nang pawh chu pasal tha ngai chein kan lo chhuang ve em em che a. Mi sakah sa chhuhsak avanga pasal tha hming pu mai mai mawiin lo ni. An ti nghal khur khur a. Hmuaka te chu an hrilh hai te. Chutah thil awmzia chu an zawt chiangin, U hniara hovin kan kal a, thil awmzia chu mi an hriatpui e, an ti hnuai raih a. Lal chuan tlangau chu Valupa ko tur chuan tir lehin ani pawh a tlan chhuak leh nghal a. Valupa rawn thleng chu thil awmzia han zawtin ani chuan an hlawhtlin dan chu tlang takin a sawi a. Lal leh upa te chu sawi lo a leng, an mikhual te pawh chu an hrilh hai kher mai. Mikhual upa Chhingvunga chuan, Kan Lalpa chuan, kan tlangval te kaptu pahnih chu rawn hruai haw ula, chuti ni loh chuan kan indo ang. Mahse nu nau ti thlabar zawnga inrun leh rawl ral a inbei lovin, thla thar det tikah kan khuaram ri luia kurungah khuan Kan pasal tha te thingluang zawin inbei rawh se a ti a ni, an ti leh charh charh a. Ngur kunga leh a upa tumah chuan an huphurh lem lo na. Chutiang dinhmunan an ding ta chu hrilhhai thlak an ti a. Lal Ngur kunga chuan, In thu rawn thlen chuan mi deng na ṭalh ṭalh hle mai. Hei, inhriat ang hian Kan inzawng chhuak thei mai si lo va, thla thar den hmain inzawn chhuah kan tum ang a, kan zawn chhuah tikah chung tlangval te chu kan rawn hlan dawn cheu nia. Kan inzawng chhuak zo ta lo a ni erawh, duhthlan tur dang kan nei lo a ni mai a, an ti nghet chut a. Lal leh upa te chuan an han bei chiam thin na a, fahmual tlangval kaptu chu an hre thei lo. Thla thar a de dawn ruai chu ni tawh bawk si. Tih ngaihna dang awm ta lo chu thla det tika fah mual ho nena thingluang chunga an inbeihna tur thu chu an tlang than ta. A pa khua lam zoah lam tham a tir a. Lalpa Lungliana chuan, Chuti chu hmuhnawm thlir pa veng ru turin Upa rual hnuna leh Upa Sumkhuma te ho nen tlangval sawmnga rual nen kan rawn thawk veng e. Tiin thu chu lo thla. Chu thun an tlang than chuan phur zet zet an awm laiin Khuma leh Tawna te chuan an huphurh dun kher mai. Chutih nak a laiin khawtualah chuan an tawng pawrin an hro hrang chun tin a bawk a. Raldan khaw tana bei tur zingah chuan an ruat tel ta sia. Engtin emaw a tlan bo daih dan te chu han relin chu pawh chu an zuam chiah si lo. An khawngaihthlak letling zawk a ni. Thla thar det hmani chuan a raldan lal ngur kunga leh a upa te chu tlangval sawmnga rual hruaiin a ramri lui kamah chuan an inkulh mup mai a. Engemaw thulah tiin 30 rual chu hnung lam thawm hriat phak lovah chuan an lo awm thung a. Zanriah chum hun dawn ruaiah chuan Lamzo lam pawh rawn thlengin a ramri lui kamah chuan an zi hut hut mai. Mahni rik rik chuan an ri luih luih bawk a. Nawla chu an lalpa tih dan avang khan a lung ni lo hle mai a, pem daih mai te chu a duh deuh a. Mahse, hetian hming lo inchhal ve ngawt tu chu zawn chu a chin fel phawt chu duh vangin a ti puitling rih lo a ni. Ramri lui ralah chuan fahmual ho pawh chu an phusa mur mur a. Fiamthu thawh tawk an awm ni tur a ni. A khat mawi tawk chuan an nui leh hluah hluah thin a. A tuk khua lo var chuan fah mual leh raldan tlangval ho chu in avin. Puar deuh khan tuk thuan ei ro aw. Chaw chhun fak turin tlem pharh tawh dawn a nia. Tiin an nui dur dur reng mai a. Khuma leh Tawna te chu a hma zawng khan an biru deuh kha a nia. Inbei tur ho an awm hran tir meuh chuan bihruk theih ni tawh hek lo. An sa chhuhsak zinga pakhat chuan a rawn hmu a. Liannawl, thingluangah hian rawn kai hmasa rawh, ka lo sat thla teng che, a rawn ti a. Chuti taka hming lam meuha rawn cho takah chuan Nawla chu thingtuluangah chuan an kai nalhin a rawn autu bawk chuan, Nang kha chu lo kiang rih teh. Tum hnih ngawt hming min chhal khumtu lian nawl kha rawn kai tir aw, a rawn ti leh ta. Nawla chuan, Kei hi Laifa lian nawla ka ni e, han tiin a rawn autu bawk chuan, Kha a hnuhnung ber dawttu tana in dah, keimah raldan thawmmawl lian nawla ka ni e, tia Tum hnih tlawng hming mi chhal khumtu kha ka bei duh a ni, a tih leh takah chuan. Upa Sumkhuma chu tho ta phat mai. Tawna, ka fapa tawn vel, kan pasal tha rinrawl hming i lo inchhal vel a maw? I pa hi mi va ti zak ngai vel e, tiin a kun tlawk tlawk mai a. Khuma pa upa min a rual hnuna lah dang lo. A zak lutuk chu sen tul tawh mai ni. Lalpa Ngurkunga pawh chuan, E, tunah chuan a chiang tai tlangval teu. Tawna kha a thurualpui Khuma nen khan han man teu. Han tiin, fa mual ho chuan mak ti tak hian an en thuap ringawt mai ni. Chutia tlangval ho in man an tum takah chuan Tawna te pahnih chuan, A ngam fa chuan an tum chin ula, tiin an chempui nen chuan an lo inring ta. Nawla chuan, Khawi maw, chuti taka kan chhiatna duhtute chu hmun mi lo kian ula kan zilh hlek ang e, tiin thingluang atang chuan a rawn zuang thla leh a. Midang pawh chuan hmun lo kian sap sapin lui lam tih lohah chuan an ding kual pup mai a. Chutah Hmuaka chu Nawla kiangah chuan rawn dingin, Nawla, nang chauh an tih hming hliau i ni hleinem, kei pawh ka tel ve ngai, a rawn ti thum dat mai a. Nawla chuan, Hmuaka, an niang hi chu mi sawm rual pawh ni se ka hlau lo ve, lo tiin, zawi deuh tak Hmuaka hriat tawk lek tur hian, Ka theihna lan chhuah tir nan mi kian hram teh. An tih leh chuan Hmuaka pawh chu a kal kiang ve leh ta. Chutih lai chuan Nawla chu a inring hman lo nia hriain Tawna te pahnih chuan a rawn bei ta thut mai a. A ni erawh a lo inring nasa mai si. Tawna hnung lamah chuan vir chhuak zawkin a chem chu an vai lek zauh mai le. Tawna ban bul ti hrawl chu sahrang vantlang tia dawn lai mai hi a uai nawlh mai a. Chutah han bawhchilh ve nghalin Khuma lamah chuan a tlan phei a. A thlen hma deuh chuan Tawna lamah bawk chuan an kual leiin thut hniam thut pah chuan a chem chu an vai ta le. Tawna ngal char chu a thel var thla huai mai. Chutih lai chuan Khuma chuan chhip thlak tumin a rawn sat a. Lo lum sawn zauhin a chem chu an vai pawp mai a. Ri thum pawpin Khuma chu ek thawt mai. Nawl an din chhuah leh meuh chuan Khuma chu a dul ṭet a a ril rawn dawk pur chu hup ṭawk ṭawkin a ṭap lo chauh mai a. Che than la leh chi zia zang a ni ta lo. Nawla chuan tawna lam chun hawiin, I inpe dawn nge ka bei ve dawn che? a'n ti chang rat a. Chu ve leh tawna chuan, Thi puar rawh, tiin thei leh thei lo chuan a rawn bawh leh ta. Nawla chuan lo inher zauh pah hian a chem chu lo vai leh a. Tawna chem humna lam ban rek chu a uai ta hnawp mai. Chutah an khawmi ho hriat tawk tur vel hian, Kan chhiatna tur in duh chhan hi ka hre hauh lo va, in nunna hi hla pawh ni la ka thiang. Mahse kan lalte pahnihin awm a, an ni thu thu hi ni e, tiin a kalsan ta. Upa Sumkhuma thin ur leh zak bawk si chuan, Titeh Saizami pa, kan pathum hian kan mitenawm pahnih hi i va pe teng u, tiin a fapa na ti then chawk chawk chu a ṭham tho lawk a. Thing tu luang, sechal rual zeta lian chungah chuan a nawr phei ta nawk nawk mai. Lalpa Ngurkunga leh Upa Rual Hnuna te pawh chuan Khuma chu an chhawm phei ve bawk a. Fahmual ho awm nan thlen phei chuan Tawna te pahnih chu nam tlu hnawkin Upa Sumkhuma chuan, Khau, in tih tiin ti ro, hetiang fapa neih hi a zah pawh ka zak e, tiin thin ur vanga khur hlawk hlawk chuan an inzui let leh ta. An khaw ho kiang an thlen phei chuan Lal chuan hawi kualin, E, Nawla, ka thin ur thut khaw hmu lovin i lakah tawng mawi lo ka lo che a, Ka zakin hreawm ka ti hle mai. Khawngaih takin mi ngaidam teh khai. Tuna chinah chuan ka khawdai ngul i nih hi ka ringhlel leh tawh hauh lovang, a ti hnuai ruih mai a. Mipui an au dur dur lai chuan, Lalpa, i tih tur dik tak i ti ni. I dinhmunah khan ding zawk ila chu ka nasa ngawt ang, tiin Nawla chu a zah hmel hle mai a. Chutih lai chuan fa mual lal leh upa te chu an rawn thleng phei a. Lalpa ber chuan, Thu dik in hai chhuak hi tha hle mai. Chuti ni suh se kan tlangval ho kan chan hnem dawn em ai, tiin a rawn nui huau huau va. Nawla lam chun hawiin, Lian Nawl, kan khua rawn pem la, fathang awlin ramhuala ka siam ang che, a'n ti nghet chur a. Ngur kunga chuan, Leh ta mai mai thin hian, chutia kan raldan thawmmawl min phawisak tei tum mai ni. Kan pahnih hian thingtuluanga inbeiin a ding chang zawk zawkin Nawla hi kan hawn mai dawn em ni? Tiin a lo nui ruh ruh a. Chutah ring zet hian, Fahmual ho kha rawn phei teu. A nih loh chuan in lal leh upa te hi salah kan kai dawn a nia, han tiin a kianga awm te chu an nui nasa kher mai. Fahmual tlangval ho pawh rawn thleng pheiin Khuma leh Tawna te kaihhruai ho chu an ko chhuak a. An sa inchhuhsak dan te chun zawtin Tebawnga chuan ti hian a sawi ta. U Khuma leh U Tawna ho khan tuitlawk lui fintu Raichawk lui beh chhanin buk an sual a. Zan hnih lai kan riah hnu a ni thum nia kan inzui chhuah leh chuan kan vak kual fe tawh a. Fahmual khawram lam hnaih takah hian thawm hriain Fimkhur takin kan veh phei ta. Kan va hmuh chuan mi paruk hian tumpang sa lo thatin an kiangah chuan salu chu thingbul nghengin an lo tung ruau mai a. U Khuma leh U Tawna te chu inbe sur surin ka hnenah chuan, Kan khuaram chhungah kan sa beisei ber an lo keuh a, saw tumpang lu sawn kan khua lawi tur a ni, an ti a. Chutah tlem an hnaih leh deuhin an silai chun kau ta mai a. Thalhruia thalfang kan hmeh bel hnu chuan ring deuh tak hian, Kha, kan khaw ramah kan sakah hual tein lo keu a ni maw? In hriam hrei kha salu kiangah hnut chhia ula lui lamah khuan tawlh ro, U Khuma chuan a ti ta. Chung ho chu phu deuh zawkin an rawn hawi a, an hotu ber ni awm tak chuan, A va mak teh ngawt dawn vel e. Helai hi a raldan khawram a ni tih kan hai lo ve. Tha zaiin inbiang u, a lo ti a. U Khuma chuan, A engatia luhlul i chhuah khang lan chu, tiin chu pa chu a kap let nghal tawp mai a ni. Chung mikhual ho zingah tlem phan chang ve deuh chuan, A engah nge maw thal in thlah ngawt le? Heng te chu mi tih loh dan pawh ni lova, lo tiin a sawi zawh hma chuan, Kha, keimah raldan thawm mawl lian nawl a, tiin U Tawna sawn chu pa chu a kap leh ta. Chutah zet chuan fahmual tlangval ho tan chuan chet lak emaw, tawngka an thlahna chi ni ta si lova, ngawi rengin an tawlh kiang ta a ni. U Tawna chuan, In hotute ruang kha zawn ula inkhua pan vang vang ro. Naktuk a inhmel kan hmu leh nih chuan inthawt lawk awm hlek lovin kan kap nghal ang cheu. Keimah lian nawl ka ni ngai e. Tiin U Nawla hming hi a inchhal hle a. Fahmual tlangvalte chuan an thiante ruang chu hlawmin thinur inseh ruh teuh chungin an khua chu an pan ta a ni. U Khuma sawn, Kan hlawhtling ta bawk a, sa hi chu kan bukah thiar chho mai ang u. Kan vawiin thu hi a rik chhuah ni chu in thih ni ni mai. Tiin rum zet hian min melh kual a. Chumi hnu chuan sa chu buk lamah thiarin chumi ni nileng leh zankhua chu kan rep ta. Kan rawn haw hnuah pawh a kha tawkin min vau reng a. Keini ho lain an nun chhiat leh pau rau zia kan hre vek bawk sia. Kan hlauh em avangin engmah kan sawi ngam ta bik lo a ni. Tiin an thil tawn chu chip chiar tak hian a sawi fai ta vek mai a. Chumi hnu chuan fahmual tlangval rawn thleng phei te chuan Nawla chu an bawr laih laih mai a. An lal chuan, Nawla, i remchan hmasak berah rawn zin la, kan tlangval te in ral dei zirtir zawhah sial ka pui chhuah dawn che nia, a lo ti ve leh bawk a. Hlira chuan, E khai, a zirtirtu in nunchan ka zir laiin la hmu lo a nih kha, lo ti zauhin a hre phak te chuan haw haw hluah hluah mai ni. Chumi hnu chuan in tha thenin mahni ram lam lamah chuan chaw fakin an an chawl ren rawn a. Chutah mahni khaw lam pan chuan an inzui haw ta nguai nguai mai ni. Raldan hovin an khuan thlen chuan Nawl a inral deh thiam zia ngawt mai chuan khua khah nghal a. Pathawm zawi tih takah hreawm a tiin a zak hle mai. Chumi zan la la chuan Lalin mipui a ko khawm a. Nawla vanga Thangzawna te chhungkua chu Fathang awl a, ramhual an nih thu chu a puang ta. Nawla chu nupui fanau neia a indan hunah pawh. Chutiang a nih ve leh tur thu chuan a khah chilh ta. Mipui chuan lo au dur dur mai ni. Hlim taka mipui an rik dur dur lai chuan Upa Sumkhuma chuan a kut rawn pharin, Khuai rau ang mai mipui ri mum mum pawh thereng vuak thlak ang hmak mai an ni leh ta. Chutah muang ban chet chawt hian, Ka fapa leh thianpa khawsak dan hian min ti zak tak zet a ni. In mi ngaihdam ka dil e. Thupa chawi nan a remchan ve leh Nawla hian ka se huanga duh ber rawn hling rawh se. An ti hnual deuh ruih chuan mipui chuan au leh ta dur dur mai a. Fah mual ho laka thupa chawi nan an lal hnenah ka se chal lian ber le Tawna te kah hlum pahnih ral nan sepui pek ve ve ka duh bawk a. A pe tur zingah Nawla hi tel ve ngei turin ka ngen a ni. Tuin nge tawiawm thei ang cheu le? An ti leh chuan tlangval ho chuan, Kei ka kal ange, an lo ti ta sup sup mai sia. A rik hian an ri zui nuai nuai tawh mai ni. Chutianga nite an liam leh chuan Sechal pahnih leh Sepui pali kaiin Hmuaka te unau leh Hlira baka Lamzo tlangval panga chu fah mual panin an inzui ta thauh thauh mai a. Hlim leh inpawh tlang tak chuan kalin an titi karah chuan an nui leh ham ham thin a. Tluang taka an kal ni hnihna zanriah chum hunah chuan fah mual thlengin kawtchhuah pawh chawl muang lo chuan lal in an pan nghal a. Lalin a lo hmuh a an kal chhan ten hriat chuan a inthlahrung kher mai. Fahmuala zan an riah hnu chuan raldan tlangval ho chu an haw leh dawn ta. Lal chuan, In lalpa nen khan remthu kan sawi tawh na, hei hi kan inkar that leh zual nan han peng cheu, tiin darburi mawi zet mai hi a pe a. Kawt chhuah thleng a rawn thlaiin an inthen ta. Nawla ten khuan thlen leh meuh chuan buh hmawr a lo hmin reng tawh mai a. Chhungkaw tin mai chu buh seng tura inbuatsaiin lo lamah an liam zur zut mai a ni. Buh seng hun atan chuan an inbuatsaih leh mup mup tawh a. Ni hnih khat thil thu lekah an buh chu a hmin eng ta tuk mai sia. Tunah chuan buh seng tura riah a lo tul leh ta. Chhungkaw tam taka ram tangrual chin chu buh seng a riak lut duakin Mi thenkhat erawh chuan lehlangin an seng thung a. An kum tluan thawrah seng an ni bawk a, nuam an tiin hah reng an hre lo. Kar lovah chhungkaw tam zawk chuan an seng zo ta mai a. Chung ho chuan a la zo lo te chu puiin rawlram nen an ri hut hut mai a, an seng zo duak duak mai ni. Dilzau khua atanga rawn pem thar ho chu lo hrang hrangah buh senga inhlawhin buh chu phur eng emaw zat an chhek tawh a. Khawtlangin bun seng zawh meuh chuan phur 30 vel zel an lo nei tawh a, an hlim tlang a ni. Hlira te chhungkua chu an thawk zo deuh bawk a, a zo hmasa pawlah tangin mi hrang hrang chuan pui kual a, a fehna ah tawh hi chuan an nui hluah hluah reng mai ni e. Tlai khat chu zan rei kham, lenglen ar khuan hma deuh si hian pa pakhat hian, Ka vunga pa, khawi lai hian nge ka thlun dawn? a rawn ti lung lung mai a. Meichher nen Thangzawna va chhuah chuan, Kan lian nawla hian rawn hlin a tum si lo va, kan rawn kai chho ta ngawt mai ni hi, tiin Upa Sumkhuman nawla puala pek Sepui rai ap teuh tawh chu Lazar banah chuan a thlung mawlh mawlh mai a. A thlun zawh chuan inchhungah inzui lutin titi phung leng sawi chuan an ri laih laih a. Chutia inpawh tlang taka an titi hnu chuan Thutmuan Arkhuanah zawlbuk kai turin mipa ho chu an inzui chho ta dam dam a. Awle, tun tum then atan chuan khati chin kha a lo ni leh ta. Engpawh ni se, a tir thu hma kan sawi tak ang khan a thawnthu chhunga hriat thiam lo emaw, eng emaw tawngkam kan helh deuh te pawh a awm mai thei a. Comment lamah khan zawhna emaw, eng emaw hriat belh duh kan nei chuan zawt ila. Hei, a ziaktupa Parina hian comment lam hi a lo vil ve thin bawk a. A thei ang anga inhrilhfiah kan tum dawn nia.